Hello guys welcome back to my channel ka hming chu MM Elias a ni a ZMC ah final year zirlai mek a ni. Yes kan zir zo tep tawh a awmzia chu kum li kan zir tawh a chuan tun tuna ka video rawn record lai hian kar khat kar hnih engvang nge ka tih aw kar khat chiah class kalna tur a awm a a awm tawh anih chu hemi class kan kal zawh chuan pre board emaw pre university kan ti ta inhriatthiam dan turah chuan pre board exam kha a ni ta ang a khami hnuah University exam, professional exam kan ti leng a, chumi hnuah chuan intern kan ti dawn a ni. Chu awmzia chu hemi kar khat hnuah chuan under MBBS hi under graduate a nia in lo hriat loh takin UG maw hei BA, BSc tih ang vel kha a ni ta. Mahse anmahni chu ei ka rin aw anmahni chu kum thum an zir ta a, keimahni chu kum li leh chanve kan zir ta a chhan chu MBBS hi professional line a ni a, anmahni BA, BSc kan tih ho ang kha chu general line a ni ta a nih chu. Chuan. Caption ah khan thumbnail ah khan doctor ka ni ta question mark kha ka rawn ti a ka la ni tawn lova ka ni tep kan ni tep tawh a keimah chiah pawh ni lovin a chhan chu hemi kar khat kan kal hnuah hian khan a china ka sawi dan ang khan exam kan peng a chuan exam kan pass hnuah intern kan ti dawn a ni chu intern ah hian official in doctor kan la ni dawn lova mahse Hei doctor te hnuaiah kan thunga OPD ah te ward ah te damdawi te kan chawh thei tawh a ni chu anmahni hmingin maw. Mahse officially in certificate kan hmu lo nga enge license kan la hmu lo a nih chu. Chuan hei class 11 leh 12 kum hnih chiah kan kal pawhin a college te kan ngai a enge a school te kan ngai a kan thian te kan ngai a nih chu. Khatiang bawkin hei kum li leh chanve kan lo kal tawh meuh chuan hei ZMC ka rawn luh hmasak berin tumah hmelhriat ka nei lo a khatiang Zawi zawiin hmelhriat te ka nei a, thian te kan siam a, mahse tunah chuan family maw it's it's a big family kan siam a nih chu. Kan nei a, kan bonding hei bonding maw a tha em em a. UC kan kal hnuhnung ber tur a nia, a lehlamah chuan a ngaihawm dawn a, mahse a lehlamah chuan a phurhawm ta a, chhan chu nachin a kan sawi dan angin hemi kan kal hnuah chuan hlawh tha tak te kan nei thei dawn a chuan doctor pangai te Pathian zara kan dam zel chuan doctor pangai te kan la ni thei dawn a ni chuan nangmahni hnuaiah pawh min lo tawngtai pui ula chuan hmm doctor te kan nih hunah chuan ka clinic lo hawng dawn ta ila in lo kal duh ngem tih te pawh kha comment ah te khan lo sawi ila chuan zawhna te in nei duh chuan hei harsatna te in neih chuan zawhna te in in neih chuan ka instagram ah te min lo thawn ula min lo follow sak bawk ula chuan hemi video te hi min lo enge min lo like sak ula min lo subscribe sak ula chuan ka thiante ka thiante a hma kar hnih hma khan thil hei MBBS kan zir zo rep tawh a in ngai dawn em enge in ngaih dan tih vel te pawh kha ka zawt a mahse kha kha chu kar khat hma ka video record a nih vangin kar hnih chiah a awm tawh kha ka ti dawn a in lo hrethiam ang a mahse tun tun hei hemi video ka edit ka edit emaw ka lak lai ah hi chuan kar khat chiah a awm tawh a nih chu maw. Ngatinge chiang ka tih ziah umm hei tur hei ni chu maw umm le kan thian te va zawt ang le e va zawt ang nih loin ka zawh hnu ho kha ka rawn dang tih na ni chu min lo hrethiam ru hei kan thian te kan rawn lang leh a final year zir nan zir zawh nan kar hnih chiah kan neih tawh a awmzia chu MBBS hi kar hnih kan class kan kal chuan kan zo tawh tih na a ni a kan kal nawn leh tawh dawn lo va enge in ngaihdan in ngai dawn em engtin nge. Aw ka ngai ka ngai dawn tawp a chhan chu kum enge first year atang kan lo ah tal tawp na kha a ni ve a ih enge enge hardship zawng zawng thil tam tak kan pal tlang na ah an ah an ania ka ka ngai ngawt ang. Kei chu. Tianga hei last day of college ka ngaihtuah ringawt pawh hianin hei ka lung a leng lawk tawp a ni chu i hre ih a kan lung a leng ngawt ang a chhan chu kan college hei life neih chhun kha a ni ve ta hei college days kan sawi theih awm chhun kha a ni ve dawn chiang normal college aiin kan kal rei bawk si memories kan siam hnem a aw hei kan tam hei kan kan awm rei over ni chu kum li kan awm tawh ta chuan hei ka ngai dawn tuk hei. Mahse, mahse leh a lehlamah chuan a phur awm ve a chhan chu doctor te kha kan lo ni ve dawn a hming in tawrh a. Ui mahse hei doctor nih hi hei enge a nuam dawn emaw in ti nge te hi an ti thin. Hrethiam em ui a nuam a nuam dawn nge dawn lo hi chu kan hre bik hrih lo le. Hang on. It's awesome as of now we just finished our postings which was medicine and was hectic and now I'm having tea and the mess tea yeah the mess yeah, tea and then the rice so We have only 2 weeks left for the whole MBBS life. Yeah. So how do you feel? Will you miss MBBS life or? I'm actually elated because one, I'm gonna be a doctor, right? Yes. Two, I'm gonna get to be with my parents once I'm done here. And what else? Yeah, I'm also gonna miss my friends who I have spent 4 years here with. And it has been a roller coaster. We have been through bad times. We have been through very good times. But if the journey is good, right? The destination doesn't matter. That's what people say. Exactly. Memories, sweet memories, making sweet memories. So how is your study going on? Because after 3 weeks, we are going to give exam, not the final exam, the pre-prof. We call it as the pre-prof. Yeah. So should I answer it? I don't know how I should answer it because, see, during the internals, right, my marks were not very good or not very bad. So based on my marks, I'm focusing on particular subjects. For example, in one subject, I scored very less. So the subject I scored very less, I'm studying very hard. And the other subject which I scored okay, I'm not studying at all because I know I'm going to make it. So you are emphasizing on your weak point. Yeah. Okay, okay, good, good. What else do you want to say to the viewers? Oh, I don't have anything specific to say to your viewers. It's just that. Or you can Ilyas at least is say subscribe. Yeah, like, share, subscribe, comment. That is And important. Ilyas is doing a great job, guys. He's informing you guys everything about what he's doing, what we are doing. So I think you should keep subscribing to his channel and supporting him. It means a lot even for us, because once we are out of the college, we'll watch his videos and we'll just reminisce the memories. After 10, 20 Yeah, years. after 10, 20 years. So Yes, yes, yes. keep supporting. Yeah. Thank you. Thank you. Oh, tunlai chu kan boy thei khop mai hei logbook vel wang nei. Sek Ai, hei receiver. Hey MBBS zirnan MBBS he card ni kan kal chuan kan zo to dona MBBS student. Oh, election ange card ni alo ai a card thum a card thum na ka kan chol. Chana card li oh. E chu chu posting om to lo bangin ma. Oh oh oh. Chuan hei oh ka teng vel khan ni dona. Enge ngai don em. Ngai don. Ke chu mo fourth year hi mo nuam ka ti ber. Oh. Ka ngai don nu nuam ti chan te kan nem. Oh. Oh, ka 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 ngai tlat nuam ti chan te. Ai oh. Adang zo ngai in fourth year kha as compared to other year nuam kha lo ti fal bi ka a chan te ka. Ai ai hei ka kan in lung rual to a hei kan kan be shim shim hei kan in chuan in ke chu a khovel hi a par bik riau in ka hria ni. Engkim hi a colorful vek to mo heng YouTube te ni ve kha una te u. Heng te na kina kan kan la ngai don na chu kan ni chu oh sa dang soi du te nei em final year ka zo to don a. Ui chang min zo thu ze lo. Eh, ani chuan ka zo thut lo tur che itar mit i upgrade to em ila upgrade lo chuan island chan mari chu chal tlang ro tai kal nge nge don yam ai specialist nge in an nang che. Hei mit ro ti te mit na ti te mu fi lo ti te mo luna ti te nei chuan ai specialist nge island a sang ai building a omai vein en ti. Ve do ni e hei po hei tar mi tabuna nang poi ve en ti rang o island a o dang soi du te ne em. Ai nei lo e. Ka tiang ni me ro se ka chu ma video inen chuan an hrianga so ka ta ni ta final year zir nan hei kar ni chia om to a kar ni kan kal chuan MBBS life zo to do ni chu ngai do nem soi du te ne em. Ngai ve don tho. Chu chia chu ma va soi toi le si ve chuan ni tar mi chu cha em island specialist island a eye specialist nge ve in tir ve do ni nang ni point lo en tir ve ve kang.